Hello, Zofa Chona thlirtu nu leh pa ram chhung ram pawn in zavai in chibai ule. Vawiin member ram pum zalenna pasal tha ten an sual mek a hmun hrang hrang atangin tuna kan video kan siam mek interview kan nei tur hi a bengvar thlak dawn hle mai a, a tan tir atanga tawp thlenga min lo thlir sak turin kan insawm a. Chuan ka bula thu hi CNFCNA Assistant General Secretary Pu Thennia a ni a, Spokesperson a ni bawk a, chuan Chinleng Council-ah Secretary a ni bawk a. Chuanin vawiinnia inhmuhna hun tha, hun duhawm kan nei thei hi kan lawm hle a ni. Chutichuan, kan ram boruak operation kal mek chungchangah te, hmalam hun zelah te, Chin Nation Building chungchangah thlengin ram pum revolution te hlawhtling thei engem tih thu hlaah te, tun Myanmar ram kan boruak kan dinhmun hi a ruh lang rawtin inzawhna kan nei dawn a, a lo sei deuh ta anih pawhin min lo ngaihthlak sak turin kan insawm bawk a ni. Awle, a hmasa berin tun Chinleng Council term khatna 2023 atangin in lo nei ta, khamiah khan i inhmuhna kha kan lo nei tawh a, chuanin thil in kalpui tum dan te pawh tam tak khan min lo hrilh tawh ta a, chuan term khat kal chhungah khanin hma kan sawn na tun term hnih kal mek 2026 term hnihna kal mekah hian term khat lo kal ta zawng zawngah khanin hma kan sawnna ang chi chi hrang hrang nangmah sawi duh leh chah duh te enge ni? Awle, ka lawm e. Chinland Council Conference tam khatnak chhung hi chu kum hnih chauh a ni a. Khatah khan chuan kan ni chin mipui zawng zawng cun keimahni political party in MP te CNF te nen keini CNF chuan local in CDF te tiin khan thum kawp in Chinland Council kha din a ni a. Chu kan din kum hnih chhung hi i lungrualnak hi that deuh in engtin nge kan siam thei dawn kan ti a. Chu Chinland Council hnuaiah khan three pillar kan ti ang chu. Ka kha keini Military ministry hi 14 in kan dah a, khatah khan hna kan thawk a. A berah chuan enge hriselnak lampang cun education cu construction ti ang deuh te cun humanitarian ti kha theipat tawp in kan chuak a. Mahse kum hnih chauh khi a ni a, kan duh dan chu kan thawk thei lo. Mahse a tam hnihna chuan tunah tam hnihna hi kan thleng tawh a, khatah khan tam khat chhung in kan weak point hi eng nge, kan tlachhamna eng nge ti khan kan en kan en a, kan sorkar pawh kha ministry 14 kha 17 in kan dah leh a, fit deuhin chutin hnathawh kha kan tum leh a, chuan tunah pawh hi kha kha meeting te an nei mek kan nei mek a maw chuan eng nge indona lampang kan tih ang chu CA kan tih ang chu hi hi local council te nei din CDF te CNA te tin tunah kha keini kha a one command one budget ni theihna turin hma kan la a, khat kha tunah hian keini hi kan thaw mek ral kan do mek hmun khatah keini Chinland Council tel kan sipai chauh ni lovin tunah hian Falam ram chhungah hian hmun hnih ah CB te nen chuan Phailam PDF te nen keini CNA Chu local council din CDF te nen kan thawk ho ka tunah sipai hi kan do mek a ni chu. Ale chuanin tun Chinleng Council tham hnihna kal mek tuna in kalpui mek ah hianin tunah khanin I Wenchi lam pawh mi 70 lai tawh Mi aw ministry lam kha 70 zawk 14 aw ministry tunah chuan pasarih in kan dah tawh dawn aw a tlem zawk a tlem zawk fit deuh in maw aw kha kan ti deuh kha nia kan kawp tin a ni chu aw awle a lawmawm hle mai chuanin tun nuna ram pum kan tun dinhmun lo thlir ta ila thil thleng hmun hrang hrangah lo thleng a mahni January thla tu. Tun hnai tia thil thleng Mali lamah khanin pdf ah NUG sipai te kha mi za chuang sawl sipai hnenah lennet chhiahin ralthuam nen an inpe lut a, an beidawng ni awm tak a ni. Inremna te an lo nei a, chuanin MNDA lam leh sawl sipai lam SAC lam kha inremna an lo nei tawh bawk a, chuan thi ti lam Karen unaute lam i Ketu lei lamah khanin Independent puanga country hial beisei te kha an lo awm a, kan ram boruak en hianin Military Council mipui zalenna sual ho pawl hrang hrang leh hmun hrang hranga state tin leh region tina awm hi a then beidawng khan awm nual niin a lang a, chumiah chuanin enge kan ram pum zalenna sual mek kal mek revolution kal hmekah hian enge i lo hmuh ve dan, enge kan boruak dinhmun chiah hi an nge an beisei ang te thil a thlen theih hmel em, enge a hlawhtlin theih hmel em, revolution hi a hlawhtling hmel em, chuanin keini tlangmi chinmi te tanah hianin nation building hi a din chhuah theih hmel em tihna laia kha min han chhan sak thei ngem. Awle, rama pum khuap kan sawi chuan tunah Spring Revolution hi kum nga kan kal tawh a. Kum nga chhung kan kal a, tunah sual sipai lam pawh hi preparation that takin anmahni Russia te China te emaw Belarus te khatiang kha anmahni kaikawmin anmahni kha strength kan tih ang chu sipai lam hi that deuh hi an rawn ti a, chu chu sanghnih 20 leh kum li chhung kan tih ang chu mahse kan inbei a chu thenkhat kha chu khawpui khuat khuali khuanga kha chu an la a ka tak chuan ka kha chu keimahni sipai hi tiang ral dunga khatiang kha chu a thleng thin a ni a mahse rampum huap kan en chuanin kha kha chu percentage a tlem lutuk ti kha a ni a em kha min hneh thei lo hrim hrim kan ti mai thei kan chin lena pawh hi en en ila keimahni lamin khawpui te an inkhelh te kha kan la vek a tak tak chuan chinlen ram chhung za ah 80 percentage hi vawiin thleng keimahni kutah a awm leh a chu chu amahniin politic lamin election kha sem sem election khan a rawn tih leh a kha kha mi thenkhat nih hi hi election tak tak in kan mipui ten an ngai a kha kha keimah ni lam ani lo hrim hrim kan ti ve a maw keini Chinland kan ti chuan kena election kha part 1 part 2 part 3 in khan election kha ti tuma mahse Chin ram ah chun Part one kan ti kha Hakha khuachung le Tidim khuachung chauh kha a ni a. Part two kha Falam te, Thantlang te, Tonzang te ti kha a tum a. Mahse tunah chuan kha kha a ti thei ka ti thei tawh dawn lo a ti a kha kha cancel vek a maw? Aw kha kha a ni a. Chuvang chuan tunah kum nga chhung kan en vawiin thleng anmahni lamin A sawmna khi ka hre vak lo. Chuan Kotu le chungchang kha i rawn sawi a, anmahni independent an din ti kha. Tak tak chuan hei hi sual sipai te ti palh a ni. Kan duh Federal Union hi kan siam dawn phun khat ah ti kan duh kha a lo ti loh chuan khatiang thil thleng kha tunhma A thleng lo ang ti hi sawi thei chi a ni lo. Kha vang khan mei aung hlaing keimahni kan duh Federal Union kan siam dawn. Politic ah sipai te tel so tel to su se a hlawhtling lo chuan thil hi a hrang hrang in a thleng thin. Tun mah sawi thei chi a ni lo. Chuan tunah PDF te khatiang englo ah sual sipai lam ah an let leh ti kha chu anmahni politic an dinhmun vang kha ni lo vin an tlachham deuh anmahni pakhat leh pakhat inremna awm lo khatiang thleng kha nia anmahni dinhmun politic in an dinhmun tak tak chu a ni lo ti kha chu za a za ka sawi ngam e. Awle chuan kan question pakhat chhunzawmin Revolution hi kan hlawhtling ring em? Chin Nation Building kha keimahni lamin kan hlim theih hmel em? Kan boruak mipin leh i ram pawn lam maw? Ram pawn leh ram chhung hian chhan sak thei ngem khami kha. Awle, hlawhtling theih ring em? Tih ve ni lovin hlawhtling tura tunah kan bei mek chu a ni a. Chu kan hlawhtling thei hrim hrim tin kan pawm ve a. Kha kan hlawhtling thei dawn em tin. Hnathawk kha chu engtin a hlawhtling thei dawn lo. Hlawhtling thei hrim hrim ti kha kan tum kha a nia. Tunah Spring Revolution in mipui i thazang kan ti ang chu maw? Mizo tawng chu engmah ka hre lo. Kha kha keimahni tan chuan chance tha tak Myanmar politic ah hetiang chance hi chu a awm tawh lo a. Kha vang khan tunah lo thlenak kan ti mek hi chuan hlawhtling tura kan kar hrim hrim a ngai a tak tak chuan kha kha harsatna chu tam tak kan awm mai thei mahse kan dinhmun thlei thlen theihna tur chu keimahni leh mipui chuan ram danglam khatiang deuh maw kan tang ho that deuh kha kan tang zel kha a ngai an ka sawi duh. Hei a vawt khawp mai a, kan khur ve tho a, a vawt tha lutuk a, zawhna kan han inzawt chhunzawm zel ang a, awle NUG hi a rinthlak em tlang mite tana, chhim mite tana nation building lamah te hianin enge a ku tlak te ni ve em, a lo tangkai ve em, chuan enge tuna in thawh ho in inkar boruak kal mekah hian in thawh hawn te tha em tihna laiah kha a chhan chu ya ya suia ang khan lo ding mahse Revolution sual an lo nih ve naah khanin anmahni lam pawh keh hrang hrang thil fel lo tam tak awm ang, amaherawh chu nangmahni nen inkar kha fel em tihna laiah khan hian chhan sak thei ngem. Awle awle. NUG ho hi tak tak chuan min aung hlaina thuneihna la lo sela Myanmar ram pum hrui tur kha an nia. Tak tak chu maw sawrkar pakhat ram pakhat in sawrkar tur kha an ni a, ka vang khan NUG hin a te te in sawi chi a ni lo. Chuvang chuan keimahni arm group ni ERO te nen chu NUG te nen in kha tunah Mei Aung Hlaing Source pai hi kan deuh tlang kha a ni a, tak tak chuan kha kha NUG hi thil tereuh te mai mai kha an ni lo, kha kan mipi te an hriat a ngai. Anmahni pawhin keimahni pawhin kan political aim en kem hi kan inang vek a, political goal hi maw kan inang vek. Chutiang chu tak tak chuan phai lamah PDF zawng zawng khi anmahni khi an tam ta tak kha a ni a, anmahni NUG tel lo te kha chu an awm ve nual a, khatiang deuh te kha chu tak tak chuan rawn kal rawn kal sela sela kha kha. Anmahni mei aung hlain khatiang deuh pawl te reuh te kha an bung thei. Tunah pawh Mandalay chung zong PDF thenkhat an lut tawh ti kha khatiang deuh kha anmahni in an rawn play leh dawn. Kha kha kan hriat sa a ngai taktak chu. Kha vang khan NUG nen keimahni nen rintlak tura kan thawk ho kha a ngai a. Ka sawi ang khan rintlak em Anmahni ringtlak vangah raldo kan ni lo a, revolution hnathawk kan ni lo a, ringtlak tura thawk ho kha kha a ngai ang maw? Chuvang khan keimahni ERO lam ni se, anmahni NUG lam ni se, ringtlak turin an thawk ve kha a ngai a. Chun pakhat leh pakhat trustee keimahni kha kan nei kha a ngai ve bawk a thaw hauh lo chuan keimahni NUG chauh in a hneh thei lo a keimahni ERO chauh tlangmi chauh in kan hneh thei lo a hmun khat ah thawk ho kha a pawimawh zawk ka hria ka hria awle. Tun zalenna kalpui mek sawi sipai do ah hian vai do a khami chungchang kha tawh i rawn pawi a tha hle mai ngaihthlak a nuam e. Chuanin han zawt chhunzawm zel ila, India ram Mizoram state an unau Mizoram mipui ten Chin hian lamah u leh nau inpumkhatna awm thei se tih kha duh thu an rawn sam ve a. Chuanin Mizoram Chief Minister ni mek Pu Lalduhawma te Advocacy lam atangin Chin National Council kha hmanah khan nikum 2025 lam hnu khanin an lo din tawh a. Khamiah khanin tun 2026 kal mekah hianin a hlawhtlin theih hmel em? Enge nangmahni Chinland Council lam atangin engtinge bawhzui in tum A la hlawhtling theih hmel hri lo nge ni a, hming dangin nge a piang leh dawn a, nge khamiah khanin thu leh hla te a la kal ve zel em tih kha min han chhan sak thei em? Awle, keimahni lam chuan vawiin thleng chu kan dinhmun kha engmah danglam lo hlawhtling thei tura kan ti a, committee te kha that deuh in kan nei a maw? Mahse tunah inbiana awm se engtin nge kan inbia dawn tih hi anmahni lam kan ti ang chu maw? CB nge kan be dawn, CPU nge kan be dawn, ICNCC nge ti khi ka chiang vak lo. Anmahni lam an Anmahni lam kha an maw? keh darh nuih tihna mi? An keh der kan ti dawn mi, anmahni an dinhmun kha eng nge ti kha CPU te kha rawn chuak leh a, chuan CB kha awm leh bawk an ti a, ICNCC kha awm leh bawk ti kha nia, kha vang khan kha kha anmahni lam eng nge an tum dan ti chu kan hre lo. Keimahni lam chuan advocacy team, negotiation team tiin committee that tak hi kan nei a maw? Khatiang kha kan ti dawn. Kha kha anmahni Mizoram i sorkar pawhin anmahni chungchang kha an chiang zawk tur khi a tha ka ti maw? Kan dinhmun khu chu danglam lo. Khatiang kha kan kal zel ang. In lo in ready sa thlap tawh a nang. Ready sa, ready sa. Awle, a pawimawh khawp mai khalai zawna kha Chinleng Council lam CNF CNA lam atang pawhin ni se heta an hruaitu a ni a, mi kha zawhna kha mipui tan pawhin kan hriat chak ber a nih ka ring. Mizoram lam unaute pawhin kha thu kha kan hriat chak leh kan pawi au chak ber a nih ka ring a, a fiah tha khawp mai. Zawhna han kal chhunzawm zel ila, tun tun dinhmunah Chinleng Council member mi 19 vel inawm ding kan hria. Chumiah chuanin Chinleng Council hi a chak tawk em? A chhung inthawhna kal mekah hian in inlungrual tha tawk em? Operation, MOD Operation kal mek chin hil Chinleng Council member zawng zawng sipai te nen Seihi leh nei ngai hi nena in kalpui mekah te in inkara meeting naah te enge in boruak te a tha zel em, in chak tawk em, in lungrual tha em tihna lai kha chinah khan i sawi tawh tho nan mahse Mizoram nena inbiakna chungchang nen nangmahni chhungah khanin min han chhansak leh thei ngem? Nia, hei hi chu lungrual tih hi chu chungchang lungrual turah kan vai in kan thawk ho kha a ni a kha vang khan a conference tam khat chhung kan good point kan tla cham na kha tuna kha kan zawng kan zawng a maw enge enge ti kha kan in hmu vek a khawiah nge hi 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 engti nge prepare kan ti dawn kan thlang lan dawn ti kha kan sawi ho thin a ni a kha vang khan a mipi in ni tir a kan duh dan ang deuh chu ni lo vin tunah muang chang muang chang chuan tunah kan improve tiin kei chu ka hmuh dan a ni ang maw ka khah chuan ral kan tih ang chu induhna lam pawh hi tunah keimahni MOD, Defence Ministry, hnuaiah CNA hnuai ti pawh ni lo, CDF hnuai ti kha ni lo, keimahni kawp Chinland Ministry hnuaiah kan hmun khatah tunah kan do tlang kan inthrop chho zel tiin ka hmuh dan chu a ni a. Awle, a lawmawm khawp mai. Chinleng Council lam thawh hona a tha a, anmahni ah tlakchhamna zawnah te a inhmuh sakin insiam rem ngai insiam rem a, hmasawnna tam tak tunah hian an nei mek a, operation chungchang lamah pawh ni se felfai takin an kal chhunzawm mek a ni tih kha anmahni chhung lam boruak a ni a, mipui tan pawhin kha thu kha kan hre chak em em a nih ka ring. Chuanin han zawt chhunzawm zel ila, Mithila Council sipai ten Chin Hill lam operation an rawn kalpui ta vak mai a ni. Chu chu keini pawhin kan lo hre ve a, mipui tam tak raltlan te pawh an lo awm phah a, mipui an thla bar a, chutah Halkha lamah te inkahna te pawh an lo a lo awm bawk a. Falam lam. Falam lamah te Military Council lam nen maw Chinleng Council member te nen khanin inkahna hmun hrang hrangah khan lo thleng a ni. Khang tingah khanin Chinleng Council member atangin hmun engzat ah nge tun hi operation in kalpui mek tihna laiah kha enge in operation kalpui te a hlawhtlin theih hmel em enge boruak mipui te ina an lo ngaihven em em kha a lo ni si a khatah khan min chhan sak thei em. Awle, tunah Chinleng Council lam operation hi hmun thumah kan nei chu ania ka le ka bawh vel li lang hmun khat ah maw pakhat chun tunah Falam la tura rawn kal ho hi hmun hnih ah an rawn kal a ka le Weibula lam pakhat chuan ka le Taining pakhat in hmun thumah kan in do mek kha ania keini Chinland Chin Hill chungah chuan Falam hi anmahni in la leh tur hi rawn kal chuan nia. Kha kha keimahni lam chu Falam hi An mahni an lut chuan kan har dawn. A chhan chu Falam khi airfield khi awmna nia. Airfield khi Falam khi an la chuan airfield khi an lut ti dawn a. Darung te englo englo te khi an dah thei. Tuna Darung lam hi an mahni hi that deuh an lut ti a maw. Kha kha Falam airfield khi an mahni kutah a awm chuan kan Chinland zawng zawng kan awm nak zawng zawng hi Darung leh thleng thei tur kha nia. Kha vang kha Falam lut lo tura tunah hian CC ti pawh ni lo, CB ti pawh ni lo, kan thaw ho chu ania. Kan thaw ho na anmahni chu enge sanghnih 20 leh kum li atang khan Pyusawthi ti te chuan Pitusit ti te kha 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 tam tak kha kha thurung hmang ni sipai kha an ti a. Chu chu tam tak an rawn kal a, tuna rawn kal te hi sangkhat bawr vel chu an ni a, thla thum kan inbeih tawh, thla thum kan inbeih tawh a, mahse falam kha an lut thei lo, chi leh hliam kha anmahni lam kha an tam a, mahse mi chu an tam a, mahse keimahni nih kan hnek thei lo kan tih theih kan harna chu check fighter te drone te hi kan harsak tir chu a ni a, hetiang eng nge kungchawng kan tih ang chu lam hi chu mi chu tam mahse chutiang bakah an mahni experience tih khi an nei tha lo kan ti thei. Ale kan hlawhtlinna chance beisei tur awm tihna ni maw? Aw beisei e. A lawm awm. Pathian zarah thleng ngei se. Chuan zawhna han in zawt chhunzawm zel bawk ila tun Chin Brotherhood unaute lam hi an keh darh deuh em aw tih kha rilruah khanin a awm ve a. Amaherawh chu an dinhmun han thlir ila Chin Hill Tangpai lam chhim lamah sawnin tunah CPU, CPA, Chin People Union leh Chin People Army an ding thar a, CDF Mindat, CDF Kampele, CDF Matupi tih vel kha an lo ni ta a. Chu chu Kan Chin politic hi a danglam phah i ring em? Enge a tha lamin nge a thil a kal chhoh theih a i rin a, a chhe lamin nge enge anmahni kal tun CPU, CPA awm din danah hian enge hmuh ve dan tih kha. Ka hriang ka hret chiang lo a maw? Mahse CPU, CPA tih hi an vision hi chu hma deuhin khan a lo awm tawh. Khalai kha chu a. Tawngtai ni nyu yi tak ti te tawngtai ni nyu yi ti te kha an lo ding thin kha nia mahse a kal lo kan ti ang chu tunah chu kha tawngtai ni nyu yi phawt ti kha CPU CPA kha kha maw ni aw ti kha ka ngaihtuah leh a mahse khatiang a awm rawl rawl in tunah CB tih kha chu an awm leh bawk a. Chuan anmahni political forum kan tih ang chuan political stage kha ICNCC tih kha an hmang leh a. Chuvang chuan anmahni chungchang hi sawi har khawp mai tih mai eng nge an policy eng nge tih khi maw tih khi chuvang chuan anmahni chungchang hi chu chiang deuhin khi a sawi hi a har hrih ka ti anmahni an rawn kal ang a engtinge engtinge an thleng dawn engtinge an rawn ti dawn tih kha chu kan en a tho ang chu ni e nia awle a lawm awm e zawhna te kan inchhan sak zel a chuanin tun Chin Hill Chin Hill Chin ram paliwa thu hla ah khanin ULA Arakan Army te leh CNF CNA thu hla in lo nei thin a, khami ah khanin enge a hmasa Pu Solomon-a ka lo interview khanin inbiakna kan nei anga kan neih theih loh chuan emaw thil a tha lo ang zawnga kal chuanin kan chin ram ah chuanin thisen leh nunna a luang ngei ang kan inkap ang tih ang khanin min chhang a, chu chu tun in dinhmun ah te hianin ULA Arakan Army te nen inbiakna te in nei thei em? Enge saw mi boruak saw tikhianin thlir liam zel nge a la tha a engtinge khimi ah khanin a ri tan ta rak an ti dawn mi CD a paliuah te khan lo awm ve tawh bawk sia khami ah khanin engtinge i inbiak ho dan teh kha thil a fel fai thei em tih kha min han chhan sak thei em? E e nen kan inbe lo nang hi a rei tawh a maw? Inbiak chu keimahni kan duh thin a kan ti thin a mahse anmahni ni lamin an in ready lo a ni ang min be duh lo pawh an ni mai thei maw kha kha nia chuvang chuan ta tak chuan kha kha palewa chu kan ram khi a nia ta tak chuan tuna Pu Solomon sawi pawh kha. Biana dawhkan chunga inbia hi kan duh a, an duh loh chuan khatiang thil kha a thleng thei, thleng thei lo tih kha a ni lo, thleng thei. Kha kha a rawn thleng chuan keimah nih khat lam kan unau Mizoram te harsa dawn a ke kan hria a, kha kha awm lo tura inbiana chu kan duh a. Mahse tunah chuan keini common enemy Mei aung thlai. Sual sipai hi kan kah mek a. Keimah nih lam cu khatiang kha kan duh lo hrimhrim. Sual sipai kha kan kah hrih. Taktak cu. Kha lai ah keimah nih keimah nih in kap kha cu kan duh lo. Taktak. Cu mei aung hlaing a kut a beng lo na lo. Cu bang chuan khatiang kan duh dan kan ram kan ram tiah khatiang an um chuan thil hi khatiang thil kha a thleng thei maw ka soi duh cun anmah nih lam in bia hi kan duh a anmah nih lam hi kan kha kha engmah an kan chak lo an kan duh lo pawh an i ngai thei maw Ale ani chuanin ala ngai boruak la ngai deuh hrih tina ni maw nia nia A tawp ber nan zawhna kan zawh tur te kan inzawt fel tawh a, a tawp ber nan CNFCNA hruaitu Pu Thet ni Chinleng Council ah hruaitu ni bawk a, tawp ber nanah hianin zawhna zawh tawh lem lovin ama sawi duh te chah duh leh a mipui hnenah hriat tul nia a hriat ang te Sawmna te pawh aniang chu, ngenna te pawh aniang chu, lawmthu sawina te pawh aniang chu, Mizoram te pawh aniang hmiang amah ina zau tak maiin hun kan hawng anga tawp thlengin min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel dawn nia. Nia. Kei ni CNF in tuna revolution hi 30 leh kum riat a ni tawh a kan hrim tam hi maw chu chhung zawng zawng chu tunah Mizo mipui te tanpuina kan tih ang chu en te kan ti thei kha a ni a tak tak chuan kha kha Mizoram mipui chungah ka lawm em em a vawiin thleng vawiin pawh vawiin pawh tunah ralzam dinhmun te tam tak an awm a kha kha anmahni min enkawl sak thei a chuan Mizoram sorkar in keimahni lam boruak eh inrem lohna kha inrengna inrem theihna awm se tin sorkar pawh ni se civil society N_G_O te pawh an chungah ka lawm em em a keimahni lam in. Kan mipui lam ralzam ho ralzam ho kan ngaihtuah tur chu Mizoram ah kan awm a Mizoram dun leh dan hi that deuh in kan respect kha a ngai a tak chuan chuan keini chu mipui sipai kan ni a mipui thu hi kan awih tur chu a ni a mipui tel pui lohna revolution te engtik hmanh nih ka chah chak thei lo ka kha hnehna pawh kan hmu thei lo a kha vang khan mipui Chin mipui Mizoram mipui te nen thawk hona tanpuina nge tam tak kan mamawh a chuan ah hmun khatah keimahni ram Mizoram Chin ram mipui te tana hlauhawm ber ruihhlo hmun khatah thaw ho hi kan duh a kan ti thin a mahse hi chungchang engtin nge sorkar nen pawh ni se N_G_O nen pawh ni se keimahni lam chak deuhin khan thawk ila chutiang kan thawk lo chuan tunah ah Burma rama rawn rawn lut ru thei thil ti teh maw hei a hlauhawm a aw khatiang thawk ho na kha chak deuhin khan thawk ho na kawng hi hmun khatah siam thei ila tih kha ka ngen bawk a engpawh ni se he revolution hi kan hnek lo chuan Mizoram keini Chinland mipui te hite ka ni eng nge keimah nih kan thawk hun ate ni se engpawh ni se hei hi a tha lo tak tak chuan kha kha a nia hei hi kan thleng thei tura keimah nih kan duhna kan thleng theihna tura Mizoram mipui te chi hrang hrangin min tanpui zel ro tih hi ka ngen bawk a nia. A lawmawm khawp mai tuna Pu Thlet nia thusawi kha mipuite pawhin hruaitu lamte pawhin vawng reng ila u nai u leh nau inpawh hona tha tak leh inpumkhatna leh thawh hona ram leh hnam dinchhuahna tur kawng zel a niin thu a rawn sawi a khatah pawh khanin hei vawiin ni kan inhmuh chu a nuam khawp mai a Pu Thlet nia hi Mara lam a ni a chuta karah Mizo tawng hi a duh ang em hianin a ril lutuk ang hian a duh angin a la ti thei lutuk lo a amaherawh chu hruaitu te an ni a mithiam mi inzir mi te an ni a tunah chuan Mizo tawng pawh lo ti thei tawh khawp mai a mi kei ai mahin a thiam tan tawh emaw ka ti a vawiin niah hian hei kan inhmu a kan hlim aw a lawmawm a hmel hmuh te hi a nuam a. Hruaitute pawh rawn tlawh thin ro heti lo hmunah hianin biak biang biak te mi hual kham te an thiam a enge hei leh chin rammu a ram leh hnam tana kum upa tak an nih tawh hnu pawha chawl miah lo a an inpekna hi an chhuan awm hle a ni. Khati kha kan duh tawk phawt anga chuanin hei kum thar hnua kan vawi khat inhmuhna a nih vangin zavai aiin kum thar chibai hi kan chibai nghek nghek nge. Kum thar chibai. Kum thar chibai. Ka ko lo me. Ale ale.